Good morning, Vestigians. We're into cash app mandan le home delivery thandan kan zir don ani tutorial kha pathum kha kan ron post to Vestige Mizoram YouTube channel hi kan zawa in subscribe vekila chuan notification bell kha met bokila engpo athar video amo zir tura mo post to mo piang in notification kha kan dong don ani chuan app him hana poimo kan ti to kha minti sang khai tu tura ni dona ama tutorial pathum kan ron siam te kha training kha in envek to in karinga chu wang chuan voina hianin alu dan vel kha chu kan soi boy to lowanga voinia hian ka downline Catherine nim hingin ka lu don ani chu wang chuan Catherine ni kan ni don ani chuan ani hianin keima ka ti don ani chu keima hianin ka ta hian keima ta tu le downline ta tu thansa ka lo nei to ni voina hian kan downline te ta na shopping bag siam dan kha kan thiam vek to in karinga kha tiang khan tuna han thansa oma chu he ta hnuaya hian kan enanga phek hnuaya hian ding lama hian my cart ya hian kan shopping bag nor lir theya hian thil som pariat a omsa to ni khamia tang khan kan lut hal don ani voina hian app hi khoi tam ve shimila khoi tam poi mo chu lo chu thiam tak theilawa khoi tam piang thiam ani meya chu wangchon uluk dewin kan ziranga tutorial ta kan ngai thano nanga mitam takin feedback bin ron pek chu at zona ron tamani tira chuan ma sen han en non le alo omreng me he kalo en chiang lova chiang khop me anon tile thina ni chu wangchon voi khat en me kha tok lowa voi ni en me tok lowa en non te ngai ve ni ti kha kan soidu chuan keima ni network kha chaklu tuk lo chuan amuang ve thei ani bo chuan zandar som pahia hian ka soidu chu kan app hi an upgrade an maintain ve thina chu wangchon khami huna khan lu thei lo thina ni lu thei lo changte om ve thina ni khata khan boy lo tur ani anu lo kar lu thei le me thina ni ti kha kan soidu ni tuna hian shopping bag kan ti mei keima ni le kan downline te ta na thansa khan kan lu ton ani network ki amwang reo meya wifi kan thlak lo kange lo shathiam ula chuan alu chhungin thil dang kalo soi char bokanga hun kan khorol ral lo na turin tuna hian kan zir to ho kha chu ke app tang kaina kan zir to keima ni ta na order siam kan zir to chuan kan downline te ta na order siam kha kan zir to arwaling keima ni le kan downline te po kha a shopping sakrwal theini kan ti rwal theini kan ti to kha chuan pin number kha poi mole ma store pickup kan ti phei chuan Aizawl la lo chuanin Aizawl pon lam zonga kha chuan store pickup angai veka delivery facilities an la nei lo awangin store atang khan kan va pickup don awangin store pickup kha thlan veka ngaya ma se Aizawl tan chuan thlan tur dang kha omtani home delivery te ti ve theya tun lockdown chungin cheng sang khat zaruk chin kha company in supporter on pe distributors te le kan center te supporter on pe chumi te tan chuan entinan tuna hianin kan center ten tlomngai nan ron deliver chara kha app atanga kan order kha chuan home delivery kan thlan khan an courier man kha company ape thei don chawani store pickup kan ti kha chuanin courier man khan pe thei don lovani chuwang chuan hi kan ziranga ya amwan awangin a chunglam atang hian kalo soi me anga tuna chuan hey store address tia hian kan hu anga bongkon bot hi oma ading lama hian hey pencil ang deuh om hi mo address omna store address khan ading lama khan pencil ang deuh oma hian kan kalang ta hian kan kalanga hei bongkon bot alo lang sa ta ma kha chuan store pickup kha kan click tuna chuan home delivery kan click to don ani ma chuan hei hi kan click store pickup kha cheng sang ka zaruk man atlin chuan Aizawl kho chunga kan ombok chuan home delivery hi kan click ang heti lama mi hi kan click anga chuan anhuaya hian add address new address ti hi ron omta ni chumo apol hi kan hunga ta hian kan kalang chuan ta hian kan pin code kha 796001 ani aki mani chu chuan address hi fia fai taka zia tur ani hei hi an ron deliver na tur address khan ni dona chuan ke ni hi before khatla comma opposite revenue directorate hi anita chuan phone number hi tuna kan man khello phone number dangpo kan lo nei theya then khat chuan sim sang te kan hmanga khang angkha number pahni nei po kan om theya ta hian alternate number kha da turani adot lia chuanin country India ti hi ta hian thlan turani chuan
hey pin number kan han enter khan India Mizoram Aizawl ti hi aron inziak sa ta ni hey hi film khur takin kan address hi chulu tila achan chu kan invoice a khan he address hi ron omdona khoyange deliver tur ti a in phone boy ngai to lovin kan invoice a khan lo sa vek to me dona ni order kan siam hnuwa center nei tu te kan in phone le a chu ta deliver tur ti kha ngai to don lo wa system a lang vek dona chuwang chuanin fia fai takin kan address ta hian kan chulu turani chuan tian ka save don ani hnuaia hena pola han save ti oma ka save don ani tikhana in save ta a mo chuan aron in save ta a tikhan home address a hian rong kal to don ni he address hi uluk takin type pila kan omna dik tak kha kan type anga chuan invoice a poron lang don ta ni tuna hian muang em he ka thi alut mei theilo wa kan sha thiam to main karinga tikhan kha delivery sangkhat zaruk man chin chuan khami kha kan thlang don ani home delivery kha store pickup kan ti chuan company in kan center te support a pek enti nan tuna hianin thanem ngai takin kan centers ten anron deliver zela store pickup ti kan thlan kha chuanin an courier man kha an hudon lovani chuwang chuan system a ron lang veka heng ang zong hi system a lang veka wangin mumal taka an deliver theinan le hun kan khoral lo na turin tiang hian kan address kha kan type anga ta chuanin kan centers te po khan an ron deliver man kha courier charges kha an la ve thei don ani hei kan center te kan support theina tangkai takani a sangkhat zaruk mantling kha chuanin home delivery kha kan ti selanga chuan kan address kan type don nia hei hi array de uleka logout dan tu te kha chu kan shebek to in karinga ahma a kan zir angai vek thokhani a checkout a kan kalanga kan ATM card number chu in expiry te kha chu in kan ti thei don ani chuan ATM card number te expiry te CVV number te kan type don huwa khan one time password OTP ron kal china kan phone a khan hemi order kan siam na phone a khan OTP number ron kalanga kha type lu turani a kan type lu che khan dikhana fel sa ta a chuan option dangle pakhat tuna hianin alu thei tlat lowa nakina chu ashan pain karon shoot le menge cash the option kha omle chu shan pain kan shoot le me don nia khati zong kha voina kan zir thei chu di se home delivery kha Aizawl chunga mi chuan cheng sangkhat zaruk mantling chuan kan thlang zel don nia ti kha kan soi tu ni in zawain lalpan mal som chu ro se tangkai takin hei hi mangang